ole tuntuma hian kholkal mani se ti thon thu kan ngai thado nanga aziak tu hi semi BVT ani I horop hi avan che ve hetiang school nau pangatan pon kadur hleinem vaziak thale ngal ro tin first day atangin kan principal chuan a office a min hau bor maya voi khatin huna in hmel riat tir nan chuan adu om vak lem lo ka classmate te ho vek to nu po lazia that tlau ngai bik chu len lai hi arwal mol lo ani mark lalven puya tia riat kania class 11 dai ve chan chi in ring nun ka thlir dan po adang lam chho tran viau to nu tia soitur lanei ve in pa tia soitur ero kanei lo ka han ti ngot chan po hi thil tam tak soitura oma pa chu kalo nei ve to nge yanga ma se thana a ming zia in a om to nge nung ming puin hele ya hian ala om ti po ka chiang chuang lo kapa chanchin kanu ka zola in angoi kura engthil ma asoi bel le to ngai lo kanu hi chome zuar kualin in hlona umarem changa aveiton section bengual tatua lo maila chumitlaya principalin I will improve my handwriting ti ringot po voitama minzia tir nu chuan adu thu asam thei ngang lova ka chona chuan kutpha tiat zeta cha athingken mang chuan a pechin to khleng chuan min hlapa aru ka tuar chi po ani to lo atak taka tuar chi ani to zok ti chuan tlaida rupel to nuwa chuan kanin lampanin har satak chungin kakalta na a ka horop chia chan po chu ka thiam lo ani chia bik lo ani nataka chuan elementary le middle school vela po base handwriting lo mana kalo dong ve zak to a chumi tlai ber khera ka horop chia chan chu kan break line kan classroom atanga with lovin peksa thlap zirtir tu ten an mana wangin polsom pakhat ho zong chu minin line tira principal omlo lai tak ani awangin vice principal chuan inin puang lo ani chuan principal hena ka soyanga ka shem nuwa cheu anin a shem vele ang cheu a hanti chuan mi pa ho chu kanin mel the thor hloma chuta le anei tu ain puan du lok lo awang chuan kan vice principal chuan min huwa ka vek chu atum tamaya chuti lai tak chuan ka pia deu loka hai thei rual lo khopa mel tha mumang lama po munon fo tur khopa duom chu ka kianga chuan alo ding vereng mai a mela tang chuan vice principal talfiak ken chu a hlauru ve reng ti a riat theya chuta vuwa ka tuar tur kan mitla china ka phal thei ngang lo awangin dot thiang hlim chu vice principal bula chuan ka soita a sar keima kani kha ti in ka chuaka ngun taka min en nu chuan ka kut le lam chu avota shepa adu to ka min vuak nu chuan ka kut kan en chu meyaro hlim ang mai hi ani asen thadu ngei mai chung hrem na te wang chuan horop moi taka hanzia chu a harsani principalin horop moi taka ziak tura min han phut le te phei chu ke bai chunga chak taka tlan tura intiang velani perin kasia principal chuan I will improve my handwriting ti thu bok chu phek zavel z exercise notebook a chuan ziak turin homework min la pezui ka hu phur tak zetani meiche pakhata wanga ka hanin volunteer z chu alona mailo khop mai ti chuan kutna bok kena bok chuan in lam chu ka panta a khuapo athim to ang reng hle kanu dam sam lo wangin in ka thleng chu ngoi rengin karum lam kapana kain thak sok soka eirong bol turin chaukalam chu kapan zui ngala mase kakuta hiam ka tora wang chuan rin ai tak chuan eirong bol chak chu ahar ngang mai
มาเซกติลุยรามนูจวนดาร์สรีเวลบอราจวนจันเรียกเปเฟลเทียกันนูจูอบอร์ซอมมาวางินอารอนทชัวเปลวะคุมเกียงจวนโจเลจบเมเตจูกชบสกาตุยตีเบรไม่อันใบตานเลี้ยวกเสียมสักจูจากเมลตะกะหันเอ็นจวนยังมูนวมอมบีกอมโลเวจงใจนัดเตกันในจอดนูจวนกันนูเกียงจวนจอจูกับอีเวะกันนูจวนบอยาเงยวันนินรอนบานฮาร์ชันตีอินมินโซตาดอดสอยกระดูเลวมาเซก็สอยข้างไอซีสกุลบันตอดนัวสกุลเลอเวลที่ไฟดูรินกันคลาสทีจารินกันคลาสโฮซงมินตีระดูอินเทนไฟตูร์อโลตัมบกซียการอนหงมาเทลวันีตีอินกันอุจูกัช้างตบะอันนี้ปจวนอันนี้จูโมเลตีอินโซนาดังมินโซเดลตาบีกเลมโลวาไงงำตะกินโซโปไกเทพานีกกุตนัดมาวังชวนแข่งขัดสิลชุงริงอดปอนี่ดังอาอินอาริยามาเซกติลุยฟันตากาชวนกสิลโจเวเทตารามาแข่งกสิลโจนูชวนตีตูร์ปอยโมตักกันเยวังอินจุงลามะกันูจุกะชาวสนาprincipalin apik taka homework min pek chu vuak ka tuar bel du to lo chuan zia zo man ngei angai ani pen chu ka hum theina zia moyero ala har ngang mai pen ka hum nat paule min ron tur ut boxi buai thak takani ka zia chak theilo wangin rin ai takin ka zo hara zingdar li han rik me uchuan ka chau pui hle mai ka kut ziak chu kan en chianga apoi love adu le min shem le phot mai ro se ti in ngai thalo tak chuan ka khupa murei thei kani lo ti in sheran chungin reilo te chu ka ching zui ngala reilo te nuwa chuan ka mutna khum monga tukvera tang chuan jing ni chuak chuan tho hun ti min riat tir ni om takin ka mit chu aron chun eng zuk maya zirlai dang te anga mului thei kani ve tlat lawa wangin kamut na khum nuam taka tang chuan kein per tho ngala ti chuan ka ti thin dan pa nga in khosak karel ngal sok soka siam tur phei chu atam lo kanu nen hi chuan dal chau po hi atok emema arsa te voksa te le sadang dang po ni se kan ngai na lo hlau hian khosak ati nom pha phian zokมาเซกันูจูอดัมซัมเมวลาววางินอาร์ตุยเลไททิลเองมดจูอตุกชวนเมตานชวนลุยสักเงยกัตุมาการกัลตาเกินสุขลอปุยซาเคมาซองจุลชัวกินกันเวงกอนบาซาร์ลำจูกับปันตักงาลาจิงลำบาซาร์อันตำไงลาววางินอินโนตุบไงลาวินกัทิลเลยตูร์จูกัเลยงาลซุงมากะเลยตูรังกะเลยจอดนูจวนมันหัวงเร่งตะกินอินลำจูกับปันจุยเวเลงาละจุดเดียจบเมเตเลยกันอินลำกับปันเพลไลจวนเชียนป้าเดียมินรอนกูทอมจุเรียอินกะหอยเล็ดจุยงาลวัตตาเมลกันเชียนจวนมุตโนจูกันเองจวนกะเรียมาเซกะเจียงทัดโลจุดาจูป้าจวนนิมินข้ากะลมลุตุกันยาอกัตัวไรอิตัวพะริงอดมายาอิหวยเซนกติงอดไม่ติทูจูอารอนสอยลลมายาเมลาอินเทียมโลนาโลอมจูกะคงไอเล็ดลิงเฮียลจอกมินเปตูบุลาจวนอินเทียมโลสูบรอทิลเทงปาลานิคาตีอินกะช่างซัมเอตาอันนี้จวนอีบรออีจุงะกะลมตักเซตานีอิตานะจังไกนัตูร์กันไอเวเตนิจวนก็อมเรงเนียตีอินมินช่างชุนซอมเวเลงาละมิงกะหันโซตาเจสันเดียอันโกชินทูอินมินช่างกันอินเบชโฮเซลาเซ็กซันคาตากันอมโฮเลเซลาวางินสกุลโคตาอินหักตูรินกันอินทัดเห็นเลตารินไอตักจวนเฟลเพียนไม่อาทิลตีชินไงตัวจวนเฟลตักตูราจวนกันไงโลงตา
มาเซรินไอตักจวนอปุยทิงานีสกุลกัลมาบักกันอีกกันเชียตาวางินอินกัดเห็นรัวจวนกัดจอมเฮเลยเตจูกัสยามฮัลสกสกะติจวนเรย์วักลวะตุกชวนตูร์จูกับไปเฟลฮัลบกกันหูจูอามุดนักคุมาจังจวนจอยดอกันลำปันตูรินกับไกชัวกะอาจอมเฮดูซงตักกัสยามสักวังจวนอนุยเวรมายากัตันจวนข้าบากะมุนวมข้าอาอมบีกอมลเวสุดยาตุยติตากะตุกชวนกันกิลไลจวนกันหูจอยไลจูอัตบซุยงาลจตากันหูจวนกักุดจวนฟงฟงอ่ะติงเอบอยาอีกุดผาข้าอาวดุกนาซาเวอติยาเล่าทงมาจีอันยาวางินนุยเวรจุงเฮียนนิมินกันสกุลบังข้าจิรการัปปะลาก็ตอลทุกนาลามะกักุตินะกันเนมขลาอารอนวงเดวไม่ยันีฮีตีอินกัช้างตบะกันอุลาจวนกัทุสอยอาโอยงังโลวานียังอาจอยตุยไลตักนิมาเซอาคำจุยงาลมะกะปัวขบละเอโลมาอิลาจอยมูตาโปอาอมเทยตโลเกยโปจูกับคำจุยเวงาลได้สกุลกัลพูดตโลสามานากลายินจุงทิลเตวังจวนกับพูดโลเลจวลพาอาเชอมดูเงยไม่สกุลไกลกัลโลวางินกัทเฮยังอารังินแข่งจูกัสิลงาลสกสกะสกุลกัลตูรินกันเสียมจุยงาลอินกัชวสันมาอินกันูฮิยันทุกำนี้ขัดตะลินมินทาจีอัชีนามาเสตุนจุมจูเองมาโปอสอยโลดอดสอยเทียมโลติตะกะกักุตากะเทียมตอร์อบุลากะสอยข้าอริงโซโลอานียังเงติจวนทินลุงอินโนตุบจุงจวนสกุลลำจูกับปันตาสกุลเกตกับเทงจูจิงลำะไงดำเฮียลมินรอนดิลตูเจสันจูอโลเทงเฟลเดอร์ตัวจันหุนอันนี้เจ็บตัววางินข้อมูลตัวลวินคลาสลำจูกันปันจุยงาละจุดเดียคลาสรูมกันเทงเจ็บตัวติจวน first day นี้เชมเวกมาบากะกันอมลายะก็ไม่เชมหูไงไม่ขานมินปดดิ้งงาลจดมายะจุดารอนจงชุนซอมินเชียนปานิมินะอิกุตาอันวัวกวางเจคาน principal homework เปกเจโปคาอดูทุสามังนาลินอิจิอับชัดเฮดอนโลติกาชีอาจูวังจวนกะโลเซียสักเจียกะเซียโซคีอิมูติร์ดอนเนียอารอนติตาเฮวไม่โนดบูมินเปกปาจวนอาลากาลงาลได้จุยไลตักกันีลมทูบ็อกซีจักปาเดวเรวินะกะอมาเจสันันมินรอนลักเฮวเซวจุย principal มูมาสักกังไอยวังินเจสันจูคลาสามินโลลูสันตูรินกัติยา principal office ลำจูกับปันจุยงาล principal จวนกับฮอรบจูอดูทูอาสามโลจวนอเลทอกกินมินเสียชัดตีร์เลดอนตีกะเรียตวังินจันลามะฮาร์ซาดิจุงจุงะกะเสียซาจูมูโลวินกัดเลยตีรีมินเสียสักไงไม่ค่ะกับมูตังอดมายา principal จวนจีกตะกินกะฮอรบจูอาเอ็นวงวงะกะเหลาเบรจูเฮตียงังเฮียนตรขัดเล็กหันเสียกและชินเตมินติเหลาเซซองกะเชด้วยเทียลัง principal มาจวนกะดิ้งคูรงาลซอยะจุดาเจียงตะกะมินเอ็นจุงินเฮตียงังนัลเฮียนเสียกเซลตวังเจอีกัลเทียอติเหลาไม่จูกะทินผู้ปนอพุดดันปางไงอารอนโอเลงาลทัวยะกะโทอาเวงงาลสดไม่ติจวนคลาสรูมลำจูกับปันเพยะซิร์ติร์ตูจวนคลาสโลละเมกินซิร์ไลเตโปอันโลอมกิมชับตัว first day นี้เชมกันอีฟังขังเอมอนีกะซิร์ไลปุยเตมิตาจังจวนมินไงสวลนิติจูอาเรียดเลียกุนหน่วยเรยจุงจวนสารปุลาจวนลูกหันดีละเจสันันชุดน้ำมินโลหาสักนาลำจูปานินกัชุตาเลขบูจูกันพอร์ชวกมอยเวะสารปอจวนอาทิลสอยไลจูอาสอยตุยงังไม่อากาหุบเป็ดสักปอนีอิละอาลาสอยจุยเทยทวังตีตูร์ขบินอาสอยตุยเฮียลินกัชยาเกยโรเชมกันนีเลอาลาววังก็ห้อมวกมินเสียสักตูเลยตีริมเฮลมูตุมจวนกัดเล็กกว่าละ
chu ta tlar malam sir bera a thu chu mu in ka en zui vong vonga chumi awang chuan kan thil zir ngai thlak mu ta po chuan ka om thei thlot lo nie tinge moni hetiang hian kala ngai lo ka vei ngal em ringot chutia tu poi ma soilem chuang lova ka the kareng lai chuan sarin chokin ka chala tak chuan min ron vom kar maya ka tuai zui ngal vat sar chu kalama ron phein enge ka soilai khai ria em ti in min zota ka riat lo awang chuan ka ngoi wanga sar chuan classing ai sak lo awangin voin ni lengin grauna I thing ni lengang kal ngal ro tuna ativin hlaka ni lenga grauna thing thit nan chuan min rem chan chu ho ka ti ru viau mai ti chuan chhun ni sa zong tuar turin ground lam chu kapan pheita kan school ground chuan ni a mu that em awangin asadu ngar khop mai period khat azo velang ti chuan jason achu kalama ron phein aron thing thi ve ngal ringot maya achan kan zo chuan sarin le khabu keng loading ruatia karon zom thei pha che ni hi atia kan nui dun ngal haka jason anen chuan zirlai tele zirtir tu te chin chi ol sam thei turang ber chuan grauna chuan thing thi in hun kan mang dun ta classroom a omlo ti taka duang zong a soi thei awang po chuan anuam rupian zok jason a chuan bro thil zia sak tu che kha che dila ka vat lo chuan I chang kher lo mai thei ani o a han ti chuan ngati mo ti in ka chang zui ngal vata jason a chuan a mel that em kha tuna po kan section mi pa zong ti thei deuh tho in an star thu an soi sap tran der to ania a han ti zui vele ngala kanom dan hian azir ri lo e mani biak chu ka chak ve lutuk thowalom bro kati vele a jason a chuan first period a zo chi a khan mi pakhatin avabia besatli mai chu ani lo ti ka chiang a han ti a chu ti ani chuan in rol lo a than om zo kani chu be che pakhata wanga in hir ngo na nei ka du lo ka ti ve a chutia ti le ngot zel mai I ben lo lutu itan chance ain hongza uber I homework turpo ati sak vek che kha avei ve che ti a ria talom takana aming kha enai anti ani ome aming ngein han kola nui mel puchungin achang let nge yang che jason a chuan a han ti le a thatnem chu min ngai pui viau mai chutia kan ti mek lai chuan kan class teacher chu kan lama ron phein thin rim mel takhian shemin ni to nuwa po tikhan in la tong zui zel chu ani sia duain anatok lovani hi staff room pia dokan pati omso choi pheula atok karon ti ma chu lo choi kang charang cheu wala ngal ru ativin tuara ti chuan lunch break po jason anen chuan nei velovin hem na chu kan tuar dun tlok mayani bandari ma darkar ni alom ti chuan kan class teacher chuan dokan kha in lak na nga ya dale ula grauna hiam in thing thi zui don nia aron ti hlau maya tho aveng ngal sot dokan kan da fel nuwa chuan thing thi zui le in hemi nuwa hi chuan jason anen kanin bengam to lo bandar chu rei vak lo nu chuan aron riral rala zirlai zong te mit muwa hremla ni bik kha anuam chi atolo chutakara enain min la mudon zui kazakru chem chutia zirlai tamjok ten min nui deuh tet pa an kalliam nu chuan enai chuan muang cha ngin min kalpela school gate apel don chi ati chuan kalam hoin aron nui deuh se ya kalai lutuk chu kasen chuak ngal vekin ka ria chutia enai ka en liam nuwa ka hoilet le chi chu kan class teacher chuan
chiang zet hian min lo enkar maya enai ka en liam awanga kanuam ti po chu are zui ngal rang kher mai sar chuan Jason anen chuan min ko pheya classroom zong le staff room phiat fai vekula ti chuan in hodon nia atia Jason anen chuan man hu angreng tak chuan kan phiat ngal sok soka chun ni sa zong kan tuara wang chuan ka tui a hal hlea school ban rualin tuin na mun an kal to wangin Jason abula chuan tuya nei le nei lo thu ka zota ani chuan abe ka om thu chu soin abe chu ka hongta chutia abe ka hong chu le khabuken kim lo wanga keima anga rem tuar Jason a chuan le khabu a keng kim thlap ka mu chuan karil ruwa zona tam tak aron lut ngala Jason hena chuan le khabu I keng kim reng sia tinge keng lo wanga in soi katia ani ro chuan ka thu soi chu hello derin mun chu a phiat zui ngal sok soka chuta zona ngai bok chu ka zot non le saka Jason a chuan katana mian tuar chuan ka tuar pui ve turani eng thil dang wang ma ani lo bro tiro hei ti fai tura tam hi ti man po kan ni lo ti in mun chu a phiat zui ngal sok soka kalaka aril ruput mang chu ro pui katingei mai ke po chuan thil dang soi zui talem lovin mun chu ka phiat zui ve ngala kan phia zo meu chuan khuwa chu atlai to ang reng hlea sar hena chuan in reportin school chu kan bang ve theita ram ani Jason anen chuan kan ho kong ain an lo wangin atuka in pule turin kanin mangtha zui ta ni po chu aliam fel to a kanu ka ngai tu ema wangin ka thei anga chakin kanin lampan chuan ka honga ka ho tlai le pek ema wang chuan kanu chuan min hawa chak zek tong ti po ka ringa chumia wang chuan manin lumpo ka thlahlel ngam me lo kanin kot zon ka thleng fel chi ati chuan tho kala hoka hawin ring sa deu chuan kong khar chu ka hong zui ngala in chung ka han lu chuan kanu chu mu mai tur a om lo wangin khuma mu de ringin ka pan pheya ma se mu tur a om ta chuang lo kanu hi chop me zuar kuala veng chung kil tina fang kual thin ani a ron hot lai chang po anga ma se anom samri lo ema wangin chop me zuar kual chuan ni thum vel chu a chuak to lova chop me zuar kual chuan a chuak ka ring lo chutia kanu ka nga reng lai chuan kan kom thlanga tang hian in nial ri deu chu ka ria eng vaka chuan ka ngai lem lo ma se an oki chu avin tula me chia le mi pa in hau thom nge yani ti chu ka chiang ani chu tam mei che o chu kanu onen alain ang zui ngai thak chian tuma kapan nai chuan karinang nge in kanu chu pavalai rual vel tur hian kok sia chung hian alo hau bor maya kathin chu asangang mai chuklak mai tum chuan kain tin tua ma se chu pa chuan kanu hena chuan aba chu petlawat tura ati thu tele kar khat chunga aba pelovani chuan atana poitur thu te chu asoi sia maya anua chuan akal son zui ngala kanuero chung thil te wang chuan ai nit zui ngal hloka chu pa chu akal zui mai ta ka chuan kanin lama le chho ngalin zona tam tak nei chungin kanu chu kalo muaka darkar chan vevel nuwa chuan kanu chu ron thlengin kanu chuan boya ilo ho to ni mo ichawem ahantia khongei kal ti ina kalo bezui ngal kanu chuan kom chakteina kaleng chuak zuaya min lo ngai to viawani mo ati somle ngal zata ni e chopchil taka do ta soichu ka khongai letling zok ani e khop mu choka fatetana buai reng ril ruha turzia chu ka ria thiam pui phak kher lovang ma se ka thin chuarim dewa wang chuan
chang let lovin karum lam chu kapan zui ngala ril tram viau he ti lo chuan zan ria po ka ei pe meu lo zan lai ani to a ka khuma chuan meng karin kanuril ruha ruk tur zia chu ka ngai tua ka ngai that thei thlot lo wang chuan ka khuma tang chuan tho chuakin kan varanda thlang lama ngai tuanga mel de uchunga kanu lo thungoi kur chu mu in alam chu kapan zui ngala abul kavathen chuan biak po chu min tum lem lo tho kan la hala kanu hena chuan nu zep nei lovin engkim min shilro mi pakhatin ibula athil soite kha enge omzia ti in kahan bia kanwero chuan amel ngai alamel tlok tloka ka zona chu min chang dona alan tak lo wangin kalsan le mai chu kahan tuma lelam hoya kain herlai tak chuan kanu chuan boya lakal te su heta lo ngai te ti in min audinga alam hoya in herle in abula chuan athu soi ngai thaturin kathuta a kanu chuan soi chun zomin hun rei tak ka zep ta tuna chuan ibula ka soi angai ta ni hi kumsom pangaliam ta khan tleirol hoklak rual lek kalani a mingin min lo du ve tu te chu han tong neu maila ngai zong nei kha kalangam thlat lo wangin ka bezui ngai lo ma se zan khat chu kan zirtir tunu thana hun mang turin anina chuan kan kala hun rei vak lo kan man nuin manin lam thewa ho tur chuan kanin mang tha ta hloma kanin omna kha zirlai dang te nen chuan ain hlat hle a horwal pui tur kanei lo ba ka zan thim aloni to bok nen duanga chakpon kakal thei meu lova chutia kongchan vevel kakal nu chuan mi pa pani hian min sual tamaya me che tha chuan mi pa pani tha chu a ne lo ngang mai ti chuan ka chang zo tangang lova min pong sual zui ta ni ti in kanu chu a chap zui hom homa chuta kanu chuan in ni hlop chung hian khati lai khan zirtir tu te du sak ka hlo thei emema ati thaber din mun ka hau zia thin ma se thi kalo nei man to wangin nau chu pai thei din huna ka ding ti ka ria ka hlo ang nge in ka pum chu apuar lian ta deu zui le ngal mi riat ka hlo ema wangin ti tlak mai kha ka duwa ka du thlan na pai ka ni lo bok nen nau ti tlak chu suala ka ngai lem lova ma se chutia ti tlak mai tuma karil ru ka sen lai chuan naute trap thom chu ka benga chuan aron cham thlat maya chu naute trapri ka hria ta wang chuan ti tlak kha hara ka tingang maya ti chuan karil ru siam felin mual phona zong ka mabak turte mutlang vekin ka pai zui ta chea school po chu ka chol san zui poka thupreng thei ani tak lo wangin ka chungte po chuan makan ti hle a kanu le kapa ko hran le khotlanga mi za kai an lo ni pok nen mual pho takin kashin ma nge che hian min not chuak zui ta ngala kalna turlam shelova kawa kual lai chuan sumo driver pakhathian ka kalna turlam chu min zota soi mai tur ka hriat lo wangin motora chuan lo chuang ve tur chuan min ti ta a ka chunga thil thlen dan te ka hril nu chuan a in lu alai me ka om ve ka du le du lo te chu min zota nei eng ma ka nei lo thu te ka hril nu po in eng thil ma ka ngai tua ngai ve lo thu a soita zel sia ti chuan in thla rung tak chungin ka zui lut ve ta ro ya chu in chu he in hi ani chu driver kong eng kima min pui tu chu riu bena ani a ka rin nuwa chepo boi pui ngai anga piang min boi pui thin ipia na changa thali nu vela chuan chung khat chu ipariu bena chu aron ho thei ta reng lo maya ni thum ngot mai khotlangin anzon nu chuan ram hnuai lama a motor nen accident in an muwa ani zu po in ngai lo
กงเจ้าอังเร่งตักลายอาจจะสวลไม่ค่ะเรียดเทียมหารกัติชินจุดที่ไปไว้ตะกะกอมลายจวนเช่นอมขเวงเตะมังไงนาดงอินข้อสักนาตอกจูกระดงเทเล่าโจกะมาเซมินปุยนาริงอตากันอมเทดอนลาววางินเอจนนาดังกระดับงไงตีกะเชียกันกอมเทียงหวนคูอารมจานดานังอ่างรุลตูรินจันตีระกันอินฮาวทอมเชียอีกหมู่ปานเอนคานกันอินเบเฟลตามาเซเรย์ตักรุลโตมาอิลารุลตูร์อาลตามาวางินเละดูทุสามะกัทารลอกแต่จียมโลวางินอารุลเละนาไม่ตูร์กันเอเรมจังตลอวะจูวังจวนกรุลเทโลจวนกันอินฮีดาคำตบไม่ตูรินมินติตาอันนี้ตีอินกันอุจวนอัทนทุลุงเชียทลักตักไม่ไม่เชตัมตะกินอันตัวจอลตูร์จูมินชิลาเกยปอจูกะโลนิมรุยไม่กันอุจุกะกัวจตาเอ็งทูมากะสอยเทโลปองสวลฟ้ากันอิจุงะมินไปลุยดานซงเตเลมินชินนัวหารสัตนักขามสังตักตักเกยมาอวางะอลอนดานซงเตจวนกันลุงอติเชียนีกันอุจุกับมังไอจวลสตานุหวยเซนตักกันไอจูกันชวนรูปวิวไลน์เกยเตลุลนาวปันไลจังเรงะเชมงาอีเรงะอมฮีเฮติคบเพียนเอ็งตินเงมินมังไอตีเตจูกังไอตัวกับผู้เราอันนี้จูมิจานจวนมุทิลเทโลคบทิลเวกันไอพาจูกันอินดาคำง่ายคบะกันอุหารสัตนาโตจูอันนี้รุลดานตูรมลจูกังไอตัวตามาเซกังไอตัวทุยปูเละกงอทิมซีมาตะกะกันรุลเทนกงอมชุนจูสกุลบานสนะอินโลมอลตบไม่จูกตานกงอมชุนอันนี้อตุจิงนิชวกจวนจุมดังซงอาอินสกุลกัลมินเปโลตีระกริลรูอาหารูกมาวางจวนปุยสเนดานกงจูกังไอตัวจุยงัลจาร์จาระมาเซกังไอตัวทุยปูเละอาทิมตุลไม่ซีอาชันจูสกุลยูนิฟอร์มฮาเร่งจุงจวนทอชวนในอาหารสบกันีตุกชวนปอจูกับไอปัวร์เมอุโลบาร์นีทุ่มเวลกับบาร์นูจวนสกุลกัลตูรินกับอินเซียมสกะหิมโลรูวิโอมาอิลากันอูจูหิมเมลพุตกะทาลียมินสกุลลำปันจวนกับกัลตังนาอาสกุลเกตกันลูจูซิรไลตูวักมามูตูรันโลอมโลวะจอกิดาร์กงคาร์ฮงะเวตอนเซกติโลจูมูตูร์ตูวักมาอันโลอมโลกันคลาสรูมากัลูนูจวนทิลรังกัริลรัวอารอนลูดจุตา principal บุลาจวนสกุลบานสันกัดูทูจูฮิลไม่ชาอินกาเชียมาเซจุดยังทูจูโลสอยตาอิลากันเอาปันลายกันวินช่วงตะกะเอ็งติกนี่หมดจวนอิจาระมีแต่เมนรัวลีนะกำเนิดงำผาเวงยังเดียทินลุงตะกะอสอยเตคะกับเบงอาจวนอารอนรินอนเลอะจุงเดวังจวนสกุลหันบานสันไม่จูกับหุปุรริลรุเลเดวะกซิรไลปุยเตอันรอนลังเนวจานะกัจฉิยันปาเจสันปออารอนเข่งเวงัลทัวยาซิรไลเตจูกันอมกิมเวียวตัวลักิมโลอมชุนจูเอนายเลซิรไลปักฮัดจีอันนิโตสกุลจันนาดาร์อาริเจ็บตัวเอ็นไอจูอารอนกัลดอนโลเวมมอนิเลเตียกังไอตัวไลตักจวนกงขาราจวนรอนลูตินกัลรัวลปุยในติเรียตตะกินอัดนุงเดวโลกะมีปักดินอารอนซุยเวบกเอ็นไอกระดูลุตุกวางเงกัทินาสังหาลพัดไม่จุไลการะอันละชุดุนซุยเฮ็ดซาลากับพวกเกลโลซาวานีเอ็นไอเตอันชุดเฟลนูจวนดาร์จูอาริซุยงาลากันคลาสที่จาร์ปออารอนเข่งชุนจอมเวงาลบกเข็มนิจูกัดเหล่าตัวมาวางินคลาสจูแกเตนติฟชัดเลยสารินาสอยอปอยโมไลจูกัดชินเชียจุยมัลบกจิรตอบนี้อันยาวางินจบมาเจ้าคลาสกันเนียจบนุลำจูอินฟิมนักหุนตานอันดาออลตบทุงสดนัวโลนี่จวนกันสกุลฟิลตาจิรไลซงเตจูกัลคอมิน
mani tlatlatin kan tlahloma Jason anen chuan field chaka thuin hun kan hmanga class tran tira changa kangoi irei ema wangin angai thalo chuan bro tinge vo in chu iwakul ve enai wangem ni ti in min zota mase ka harsat na to chu soimai harsa kati angreng hlea chu ti rual chuan Jason chu ka thian thatak katara engkim tuarngam ani awangin ani tal chu hriatir ve tha in ka hria abula chuan kanu bathing tuin tun karal ma ba kanrul theilo chuan kan in da khammai tura ati thu te chu ka hrilta mase ani po chuan tingai na dang hriat mel lo takhian angoi zui vong vonga chuta Jason chu ron tong chuakin harsavak lova poisa nei dan chu ka hremai thei mase idu thanna ni sela damdoi hi I has peidon phot chuan rin ain a hlok ze kania keipo ka hesna alarei lo viau na chu poisa ka mutha to lutuk kan pahnia kan ti dun phei chuan a hlok ze kang kan skula ringot po hian rui thei thil ti hi irin ain an tamania mase idu thanna ni se kanor lui lo cheo Jason a chuan a hantia poisa chu mamo viau maila ka chang zui ngal mai theilo Jason a chuan tikhan lovin ngai tuala deliver tur kanei nual nen kakal maidona sin atia akal zui ngal kathian pa thilmin offer chu thaviau donin langma se kathisen ngam zong ani tlat lo in man chua palta khlau chuan mol phona anasadon mai sia chu mai pi alama mi mit mei ven ngai renga poisa hlo chua chu kangam zan lovani kanom na hmuna chuan darkar chan ve aya tamma kaom tling towa zirlai dang te chu an ron chho ve nak na ka wangin mun fian rial deuh zong chuan ka che chuak ta kan school field thlang loka hian phul nuam tak mai a oma chumi lampan chuan ka phei zela chutia ka kal mek lai chuan enai chu abula thupa khan alo hau bor maya a hau thom chu arele mai donemo kati lain chu pa chuan kuta thlak ta maya chu vele rang taka tlan phein chu pa chu khap dai tumin kanam pheya ani chuan lovin rol su ka kut thaki tuar ve du lo chuan kalson ngal ro aron ti char mai mase ka hlau lovani ti ahriat ve turin kadin chil rana chet la ngal mai thei turin ka kut chu ka hum zui ngal mi pa in ma chona kanom lai chuan kan zirtir tu pakhat hi ron kalin buaina omem ni aron tia kan ngoi zui wang nu chuan om love mis tia changin chulai hmuna chuan kanin thendar ta hloma chutia kan kaldar nu chuan enai chu ka en zui chara fil lama chuan chhovin kan class teacher hena chuan engthile mo soin a ho zui ngal daya enai a ho zui mai ta ka chuan ka ngai chu a thalo ruviau mai khapa enai lo beng tu kha horuviau mai la kanuina kabula soifo thin nang chu engtiklai pon remna siam tu ni fo wangche ti thumin shil kha ka von ve renga wangin kain khap dai theita ram ani school ban nu chuan ngai tua nga angreng tak chungin kanin chu kapan pheya kan in ka thleng trep ti chuan ama kanu lo hau rep tu kha ka mulol maya ani chuan boya voin chu inina inunen kan lovin koma naktu khian inin lua lai so in chua sana ngai mel aron ti tamaya katniam roi thein ka ria muang cha nga kal phein kanin ka han lu chuan bungrua kan nei ang te chu kanuin aloda khom hloma amita mitui rupa zeu chung chuan bungrua la ang te chu alo khung mek boka kanu ngati te thut nge tia ka han zo chuan chan po min chang lo
kanu bula chuan heti ringot hi chuan kanin hi kan chua san theilovang keipon school ka ban sananga kain hlo mayang huntlem tal min pele turin tile ram ro ti in ka soi zui ngala ma se abeng khondu tat lo kanu ne na kanom dan tur chu ka ngai tua khoi ina nge kan omang ti te chu ka ngai tua na tikal thui tua ni in lua tur la chu awang ro pui mai si zanria ei hun aloni chuan zanria chu kan ei tui lo dun ngang mai biakla kanin behek lo zana chuan boruak dang hip turin ka chuak thovenga rei tak karil ru ka kommel mel nu chuan kalampana pen thom chu hria in ka hoi phei ngala kan en chiang chu tu dang ni lovin jason chu school uniform nen aron phei nak mai te hlol che chuan school uniform nen tinge heta tia ka zo chuan voina kabulai thil soi kha kalo ngai tu chianga poisa chu engzat ngein mamok ti thu chu aron soi ta maya makkati tak zet chu tia ngai lo bungrua vel kanuina pek fel to a in luatur kan hurem chan masak pera kalmai in ringin kan om tamai ti in ka chang zui ngala jason a chuan tun naya ka hesna tangin singthum vel chu kalalut to a hei hian ala dailo chuan poisa nei bel mai dan turpo kalasiania chu wang chuan in mamozat soila ti dan kalo zong ve ang aron ti ta zel maya kalom rualin jason ala ka chuan kain tharung tak zetani kan barul ngai zat chu singa ni ti pathing tuin kanu bula soi ka hriat thoya wangin jason a poisa ken chuan ala dai chi alova ma se singthum advance kan pek chuan ka reilo te chung chu kan la om thei ka ring deu ngota ma se jason a bula chuan poisa ngai tur zat chu engma ka soingam lo katana athatna zo zai te hi soifia thiam chi po anilo chutia kangoi zui reng ta ka chuan jason a chuan singthum hi ti hian kada photanga naktuk zinga i thei anga ma in lo thola school uniform hasa in iron kaldon nia mual zola khan kalo omang chanchin kanin hril chiang don nia kakal photange atia kalom lutuk soitur helok lo chu mangthana changpo ka helo hial mai jason a poisa da chu insit rutak chungala in kanuril ruti ha tu kha mi hring dulkiar lua mai apmel en reng poa duam na pian pui ti hriat fuke kim biai sia piang sual ni om mel pu hena chuan kal katum tak ngala ma se anin ka hriat mai lo wangin kan then om nai vai berte hena chuan ka zot ta ram nuai pan thak na mun pia dewa in malding om chuna a om thuin min changa in nei tu pa mingchu puwana ni thule ama chawa cheng ani thu chu min hril tel bok ti chuan chu in lampan chuan kalzui ngalin thui tak ka kal nu chuan ram nuai pan thak na chu ka po ta a chuk thla zelin in malding om chun chu mu tumin ka en kual ta a an soi ang nge in asam tai pasak in malding chu ka pan nai tel tela chu in chu ka thleng trep ti chuan puwana nge mai chu kong khara chuan aron chuak thuta chu vele enge hetaron ti tum tin min bezui ngala ke chuan kan harsat na te hrilin singthum chu advance pek phota adang zong chu thlatni ral ma a pethei turangin ka soita a ole singthum chu advance in kalola ange ma se sing ni dang chu thlatni ral ma ni lovin tun tharal ma nge hian ani turani chu bak chu hun kapot sei tolawang inu le nangma in lo riang cheu ikal theye ati zui ngal mol mola sual ve rep tak chuani in lampan chuan ka chhole a kanu chu varanda chuan lo thu in amel ngai ngor chu amel le tlok tloka vapan nain abula chuan nu ba chu achan ve kapeto
pek tur dang la ompo thlan hi chungin kan rul vek don nia kanin nei chun ve liao hi heti mai chuan kan chua san tur ani lo ka han ti chuan kanu chu rang taka kalam ron hoin khoya tangin nge poisai nei barul ngai zat atam tham sia mi poisa iru chua kemni ativin hlaka poisa kanei dan chu min zot chu ma se karu chuak lo ti ero min ring sham ro tia ka soi zo rual chuan zona dang min zo le main karum lam chu panin ka kal zui ngal maka kamut na khuma chuan poisa rul ngai zat la om chu engtia khol chi nge niang ti in ka ngai tu azuya jason apui na kadil ngam to mai boxi lo barul na hun tiam atlem boxi nen ril ruha taka kaum lai chuan jason a poisa khol danang chu ti ve mai chu karil ru ta a ma se kan ngai tu chianga in man pal avai chuan veng chunga tanga in no chu a hial kan to theya wangina ka ngam zan silo zan po mu theilovin rei tak kain ngai tua khua var chep to ti chuan thutluk na hau tak tak chu siam felangai to ti chu ka riata wangin le kanin chu ti buai tu om to lova thamuang taka kanom thei nan reilo te chung chu in sit tak chungin drugs chu has vezwai turin thutluk na kasiam felta ani zan lama jason anen kanin shillo kangin mual zol lam chu kapanta jason apo alo om felto iron kal theimo tin min ron bezui ngala ke chuan thil dang soi tam lovin hes ve chu kadwani ma se ba kan rul ngai zat ka tho chua thei hun thleng o katia jason a chuan engzat nge langai a han ti chuan sing ni ti in ka changa ama bok chuan tun tharal nan kar khat le ninga vel ala oma kan van nei chuan kan hmuman emang tun thla hian ordera om nuala wangin veng rang kan karton zak angai dona school po kan bang zeu angai mai theyania ma se voin chu class 10 lama mei che pangale mi papahin good sit andu dona wangin class kaltluan ve photila atuk le atangin kanin present sak zeu than don nia a hantia a soida na tang chuan a ol sam hel viau mai jason a chuan tikhan a chiang to boka kan lak na huna kal photang tlai lam le zan lama kan zor tur lak lok ve ka ngai wangin kan bor deu don nia ati zor wal chuan kan kal ta ngala drugsvel an lak na mun chu rin ai takin afal ang reng hlea min suai bo wa tu memo kati man hial thui tak kan kal nu chuan in pakhata hian jason a chuan min lu puya achunga omte chu mel ngai nat om tak an pucheva chuta jason a chuan azor ngai za chu rilin an ron la khom ta ka be ka le jason a be ka chuan a chan ve in kan da ti chuan ngoi rengin chu in chu kan chua san le ngal wata kan hun man mabak chu ka hupur ang reng hlea ka voi khat ti na tur alo ni bok nen thin a phudep dep mai ma se katan kong om chunani ti keima le keima ken siat tir thar le a chu wang chuan huai sen na chu kanei pha deu school gate kan thlen chuan tarik nan minute so mala oma jason a chuan class tan ma nge in polsom zirlai ho order sa chu pek ki matwa wangin classroom a lut masalo chuan damdo ya pek thinna zun in pia bungrua andana chuan kan tlang zui ngala an lo ngak rei to hle aniang an zinga me che pakhat chuan iwa han rei ve tran hunani trep to hi ale peka chuan ron ma ve deu to ang che kha poisa ti pa chuan cheng sang thum chu aron pe deu thota kein until order chu ka be ka changala chuakin ka pe a chu nu vek chuan e heu partner thari nei ani mo aron ti zui ngala jason a chuan
ka thian pa nia min ron pui ve mai ani hi in tuin la to boka kan kalange ti in achanga classroom lam chu kan panzui ngal dari rual chia classroom kan luawangin zirlai te chu an lo om kim deu vek towa tlarma berti lo chu pani thut theina a om to lo wangin nernung chung chuan tlarma bera chuan kan thuta kan thu fel chi ati chuan kan class teacher po aron lut ve ngala good morning sir ti kan soizo nu chuan chiang deu takhian jason anen chuan min ena nangni pati hi thudun to lo teu pakhat zok kha thutna ol pakhat lo ma son va thula class danga po in thudun turani lo a han ti ngal phata a chezonga riat ni reng chu nuam lo du takani sar soi ang chuan thutna ol pakhat lo ma chuan kundeu ngal chungin ka pheta mei chepula thut ngai alo ni kher nen ka zakru viau mai chutia ka thu fel ti chuan sar chuan rola khol zui ngala kabula thu mei chia chuan ikut kha alana em ti in min ron be zui ngala ka oria chan nge yani kan en chian chuan tu dang ni lovin enai chu lo ni rengin anui de vara mase amit chu seisak na nu ma ani ti riat takin alo vung de ulu ka chumi khu tur chuan achal sam chu thla in taramit vu abok mase ka mu mai lo nun nem le ril rutha enai chu tu phiang senin nge lo khoi ti chu ka ngai tua zui ngal watawang chuan azona po chu ka chang lok lo chuta enai zok chuan adam to mi kalau en chin tin ka kut chu aron la akut dam tak chuan a khoi zui ngal niapa chuti lai tak chuan sar chuan roll number pakhat zok chu alam non seka roll number 28 hi a omlovami tia a hoi kual lai tak chuan rang lutukin present sar ti in ding chungin ka chang zui ngala sar ngai dan chu ani vak lo nge ni rum takin min en zui vonga sar chuan thingthi turin min tile do ne mo kati lain tun chi ka hrethiam to ang che ale peka chuan lamnon ngain I om to turani lo atia min thutir zui ngala shem ngai lova ka om chu van nei takkani le khabu te chu Kevin sar chuan kan zirlai chu asoi zui mola akhat to ka min ron endeu se ka wang chuan enai ne na in biak zuai na hun po a om meu lo ani first period a zo ti riat nan bel chu aron riral rala jason a chu azuna chuak deu nge ni sar chu zundilin sar chuarwal chuan a chuak ve ngala hun ol om zeu chu remchanga mangin enai hena chuan tinge imit kha vuna ti in kazota ani chuan banga kain tau pala chu wang mai chu atia ani lowang nimina fil talo beng tu che khan a khoile che ni lo mo kati chuan ai teulo lutu nimina min ben chan te kha chu keima thiam lo zo kania kamit vun chan po hi kain tau wang mai alom a han ti le a chuti lai tak chuan filta enai lo khoi tu le a thian te ni ngei tur panga vel chu kan lama chuan ron thein an zinga an boss ve per ni ngei tur chuan nimina ka thian pa hi khoyami aron ti khara ka khoina chuangem ni thil hote ani kha ti in ka chang zui ngal ama vek chuan trong tam lo mai ro I trong thei man hi ila mu khopang bana kan soi fel don nia ti in an kal son zui le ngala kanui te chu azangot mai amal le mala ngam si lo mi pun chop thin hi chu mi pa po ka chiar love enai chuan keima wang ve kani min lo chan du khera ti in thiam lo mel putak chung hian asoya abek chula in tlar masapera chuan apheya
ไม่ใช่ประคัดจูอินชุดแข่งปุยะซอมินอันอินชุดแข่งผางาละจูทิลแข่งจูเจสันจุนไล่ตักอันยาวางินเจสันจวนเองมาอาเชลวะก็เชียนในชุนมานีเซฟิเลโรก็ดูเลมโลจอมมาคลาสจูอามาอังพกะพูร์ลวินกันลัดลวนเทชามาลันส์เบรกกะโลนีจวนเซ็กซอนดังะเดลิเวอร์ตูรินเจสันอันเอนจวนกันทกชวกเลงาละกันฟิมคูร์บากะที่จัดเตเบรกเนนอินรัวละวางินอลซัมตะกินเซ็กซอนช่างจวนกันกัลกัวละสกุลบีกะกันชัลตูร์จูกันชัลโซจักเลจุดที่ลันส์เบรกโปเบรกเวมันลวะเจสันอันเอนกันว่ากัวไลจวนเอ็นไอจูเบกอักจุงินสกุลคอมพาวน์จูอัจฉวสันตามายะสกุลบานาเดลิเวอร์ตูร์ละตำไงตัวอินวาจูอีเวงดจีอันิสิโลมาเซเจสันจวนเอ็นไอกัดฮิร์ดาวอุตอุไลอาหันมูจูอีดูเลวาจูอีเวได้ลาบรอจนหุลัมจูกะโลเพรเซนสักมายังเจมาเซสกุลบานหุนามัวลโซลาโลอมชามรอตีอินกับเบกเตจูอารอนลาปะฮาลาจนหุคลาสจันมากัลวัตตูรินมินตีอาเจสันบุลาจวนลายาจวนกะโลอมดอนเนียตีอินที่จัดเต็มมูโลไลจวนกัดลานชวกจุยเวตังฮาลาเอ็นไอจวนอากุตาอารมอลเกนจวนอามิดตุยจูอารูปาเซวากันอินคาร์จูอินหลัดโลมาเซกัจเจลดิงงัมงดบิกโลจูวังจวนมีปุยเตมเดวนาลายาสอยเฟลโลโลจูชาอินกัเทโซกาเป็นตัมเตียสอยตูร์โปอาลานิโลจุดที่มีปุยทอลเดวไลกาเมลรูกเร่งไลจวนเอ็นไอจูเวทิงเซตบุลาจวนดิงินฟอนินมีตัวเอโมอาบีอาวักลจิลไม่จูตุมรูวิวมาอิลาเอ็นทักมาสักพอดจูชาโซกะกะเรียตะวังจวนกะว่าปันนายลกดูโลมิดิตสอมเวลอาลียมนูจวนโบเลโรวาร์อันนัมเบอร์เพลทเอ็นปัวละทาร์ชัตักจวนเอ็นไอจูอารอนลามาอาปานิตูระกังไงงดพากรัวลวะอันตลันเลียมนูจวนกอมดันจูอะไรโซเวกาสกุลาฮันเลตเลตูรินคลาสอันจันโตบ็อกซีโฮนันอัลมาบกเนนเจสันันมินโลงากรออตีน้ำมุนมัวลโซลัมปันจวนกัลตังดมายามัวลโซลาจวนตีตูเรเมมโปในเลมจวงลวินกัชุงอยกุระสกุลบานหุนอันิโตเอ็มตีอินกัสนาจูกะเอ็นเชนบกหลายดาร์ทุมารอนริกตากาจวนก็อมน้ำหุนาจวนดิงชัวกินเจสันารอนลันหุนตูร์จูงาเคลลตัดจุงจวนกัดฮิร์กัวละสุดที่สกุลนาวปังดังซงบานเฟลโตนูปัวมูตูร์อาลาเลาเจอูจูมักกัติรูอังเร่งเคลียนี่ลาจวนเฮรเลียมลำปันอาจากเซกโตบกเนนกระจางชวกเทยดอนินกัดเฮตาโลวาจูเจนมูตูร์เลาจูเดลิเวอร์นาตูร์ดังเชียอินอากัลตาอากังไงงตาจุดยังจูก็หุ่นตนดานอันยาวางินกันินลำปันจวนกัลเลตากันูจูเอ็งเตียงจีอินเงอาริลรัวหังตีเชทียมพะโลมาอิลากันฮาร์สัตนาโตจูกันสุดเกียนวัดจูกับเบเซียนีก็ป่วยสะทอชัวตุมดานละอาทิยังลิมโลตีกาเชียมาเซกันูริลรูฮานาชกจังไขตูกันิดอนพดจวนเต็นอมเดรนีโปกัลโลมายังขัวจูอาทิมจันโตนี่โปอัตลาเฟลโตนี่ดังจงอายินกันอินาลูจูกะหุปุริลรูเลอะกงคาร์จูปันนายินกะหันฮงะรินโลตักมายินกันูบัชิงตูปูวานาจูกันูมัลจุงามูยินเมซิอัลอาจุคุจูอะจูอะกะทิลมูจูมักกะติเอมาวางินเจสันโลวินกะดิงคงฮาลอะตาจูมิชิงเต็นอมาจวนอิโลโฮตอนิโมบอยาเฮยอิมูอังฮิอันอินูอินเอรองบอลมันซีลวาโลวาบอลซุงไม่ตัดเจอาหันตีจูเกยมาสวลอมเลฮีอาสังาลพัตา
a mel sop vek khopa soi sak mai chu ka chak zek zeka chuta athu soi lai chu chun zomin taka in ba po kha rulangai to lo o inuin in nei asoi maya ma kan lak zui vatangai tuna chuan kapatin min ko to don nia a han ti le zel chu ka do theina in atlin lo thelani aduang to ka athu nuaya kanuada ka mu khan ka soliam bor hian ka sia ma se ama berin barulangai to lo thu asoya wang chuan ka kut chu alama kalek chuak lo mai chawani kanu chu ka ena meng reng chunga amit tui lo luang chu thir zui har katingang mai ka kut chu mi hring pa mela chuan nuai chak viau mai la poitam zok a thlen ka hlo wangin ka ti ngai na hrelo chu ina tang chuan ka chuak zui ngala mun vian rial ka mamo wangin le tu ma muwa om ka du lo wangin than mual lam chu pan zui ngalin hole mai ka tum lo wangin rei tak ka om zui ta chu zan re tak ching pirinu ram thom bak riat tura om lo na chuan kan nu fa hun ton chu ka ngai tua za pa lo taka kha mi sing pa ronin lulin ngam dan kha kanat pha viau mai chutia thinrim sobor bora kaum lai chuan kaum na changa lavak lova hian me chatap thom in sut lap chu ka ria zan rei towa le ngal than muala tap thom riat chu rin ai tak chuan taksa chu akhur du phian mai ma se riat chian ka du awangin kaum na chang chuan ka che chuak ngala chapri ka riat na lam chu pan nai zelin ka ngai tiala chu ta le than pakhat kianga me chelo om chu muin chu than chu apmangai kalta tue motak than ani karinga chu tia lung chetaka mani mangai kalta te ngaya lo in su thlap vakal chil chu thil rul bera ka ngai lo wangin let san le mai chu katuma hoilet katum chi ati chuan kanu enga tinge nang mangaya hetia om reng tura min kalsan a hanti chuan ka riat to nu nge yani alam pan chuan ka kal nai zela aum na hun ka wa thlen phei chuan ena ti in ka kova thim viau to ma se school uniform ha in ka muwa makkati ru viau mai school atang khan a hona arei to hle sia muang cha nga ronin herin min kalsan ro keima kadu tin min chang zuya chuti mai chuan ka kalsan theilo wangche zana rei to a buaina po itok theyasin kati chunzom ngala aniero chu angoi reng hetayom chung chu ka ve ang khoya ma ka kaldon biklo ti in abul loka than pakhata chuan ka thunghal chota reilo te chung chu kan ngoi zui deuh wanga van lam chu hoin karil ruwa thuam chuan soi chuak tura minti tlata wangin soi chua chu tha kati a enai bula chuan achang chuan heti hian ka ngai tua thin kan khovel zim te a tudang ama ngai bik lovin hun kan manga chutia hlim taka kanom lai chuan kan mangai tak ten rin lok lo takin min kalsan fo thin chutiang khuna chuan dam thlak hlel na reng kan nei ngai lova kan dat na chu thilfia zo rual ani heklo ma se chutiang hun thim kara chuan kan lungai le nat na nem turin kan kianga in ring reng anom thin chu wang chuan idu emo du lovemo itana reng kadu ka hantia enai chuan engma asoilo ma se anu dewa chuan min riat chian po le inani mai tu thin lung ma katina du lo chu wang chuan min kalsan ro ati zo rual chuan kanom na chaklama tang chuan ena ti in mi pa o thum ve tak hi aron au thla chuwa enai chu ka en zui ngala a mela chuan a hlau thong hle ti a riat ka du to lo
min soi sak le atum ti in athaphang hle a chu vele akuta vuanin tiro kong thlang lama khuan tlan thla ang ti in kan tlan thla tak ngala ram hnuai chu po ngal vatin thui tak kan tlan nu chuan thlam pakhat mu fu in chu da chuan tholop hlop chung chuan kan luta tho kan han lak te nu chuan tunge khapa kha isiat nuami ti in ka bezui ngala enai ero chu angoi tlat enai nena chuan o ani chuan a thalom ena puiche katum mayania ma se eng ama min sil du silo ti te hi chuan I har sapna tangin eng tin nge ka pui thayang che ka ti a nuai lam ka en ngal tloka angoi zui wang do ne mo ka ti la in enai chuan kholgal kania khapa khan min dor thina ma se ka pe to lo nuwa po min ngen zuya min soi sakhial thina wangin anaya ka ngam lovani aron ti hlol mai kamak ti lutuk chu ka bing muk thei hia lin ka ria chu thua soi zo chu enai mela chuan in thiam lo na hlir a omani ti chu a hai thei hau lo ma se chu thu a soi ber kher chu ngai no bei tak ani lem lo a chan chu a ruk tak chuan ka lo bei sei ru ve thina mit meila kanin muton po in ka ria ma se chu ti deu thuta kholgal kani a han ti chu ka oi ngam lok lova I uangani tiro ena tunang kum leka chu tiang chu ini thei lovang ka han ti zom ngala enai chuan tuna chuan ka thu je prukle kani nadik tak I hre to a itan be sei om kani lo zianen chu wang chuan min kal san hlen thei tong chu tiro a han ti le zela sila hai du hle mai enai nena chuan engwanga chu tiang din hmuna lut ngei ni ti in ka zo chun zom ngala ani chuan phurlo mel putak chung hian ka kong zo hi ka du than ani bik lo wasin fasha kani a kumsom chung homa kaum nu in fa tan nu pakhat hian min la a ani nen chuan hlim takin kan om ve thin ma se tu khat kanuin entir ho chu ruma lut ngalin kavakal chuan tukver pula alo tap zoya achan ka zot ngam silo atuk le loka chuan kanom na let liam dayami parola mani chawa om nena chuan min kalpuya en kol turin min puchia ta a chumi nu karei lo te nuwa chuan kanu chu athi ti tlanga win aron puan ka he zui le mai sia lung chetaka kavakal chuan thi chana thi sen cancer in ti chu kamuta a anat na wanga dam rei dona ain riat lo wanga en kol chong turati kani thu kain riat chuan tuara hardu ngei mai ti chuan tuna kaumna puchunga bula son kaum zui ta kaum nu reilo te a chuan azia dik tak chuain min sual ta fo maya adu to kin min mut pui mai thren ka soi chua chuan tha min vau tlata wangin eng thil ma soi ngam lovin hun ka mang chhota ani arei tial tiala mi pa in leng dang aron hruai lut fowa chung ho chu mut pui turin min ti ta zela keila in ka nial ngam silo ani la in chung kamut pui ho watang chuan poisa alo la zela chu asung huna om chunani ti in athu zep ngoi chu min sil ta veka ngai kha khar ka ti in she om ka ti pui emema chu din huna tang chuan chan chua ka du hial ani ena chu tiang tong reng tur chuan in phalsu police bit boss a om ngai thowa anni engkim kan sil vekanga adik vek mayang ti thu ka soi zo chi achu thlan muala enai ping lama ron ko tu ngei kha kanom na thama chuan aron lut hlol maya chuta ovin deu char chung hian heta ni mo in lo om ena ron kalwat ro thil poya thlen main a han ti chuan lo chang let ngal avatin
kal bo jok mai ro in bula aron kal to don lo ka han ti a ani chuan naupang te te ti pa chuan min ron bei zui ngala ka thei ang to ka lo sual le tin kanin thal ta pop pop maya enai chu tlan chengal turin ka ti a atlan che zui ngal chuta chiang zet hian ka maya ron nek zui le in thlam pia chuan min rek phaya kanom na thlang deuh lok kham oi taka chuan min nem thla zui ngala ka har chuale meu chuan damdoi ina kalo om to ka kut ting lam chu an lo tuam bura drip an lo khai mek bok ka tak sam hun rang chu akak nuala min tur ut renga wangin rin ai tak chuan ana ve phian mai ka har chuan nu reilo te a chuan doctor churon kalin engei an tlangwal ti in min ron bia ka that thuin alo chang sam eta ama bok chuan school te kalem ti in min zot chun zoma ka kal thule ka pol zat te ka school kalna te chu ka hil chun zom ngala phone a chuan tuemo bezui ngalin kan principal a phone ni ngei tura kangai dam lo dang te chu kan thlek kuala mei chia chu atam zo kan ni chutia kan thlek kual vel lai chuan ka khum mong thlang lama chuan jason a chu alu tuam bur chungin alo mu ve renga makka tilu tuk chu ka phungal zok mai khumatang chuan tho chua kan tum ngala ma se doctor chuan e khai boya tho chuak chi ilani lo muhadam ri ro aron ti zui ngala jason aso ngatinge sotia om ka hanti chuan isia emni a hanti le a ka thian palom ka school kal puyania enge achunga thleng ti in ka bezui ngala doctor chuan nimin lama tu te moin an lo sei sakron ani ome adin hunso a thavak lo apoi tak zetani a hanti le zel chu ngai thak awa han se om te lul em doctor bok chuan in principal kalobia anga itan school kalpo abuai thak viau to mai thayani chuan jason a hi tun thleng hian achung te mel mutur po ala om lova chung te anei le nei lo isia em a hanti chuan ka thian ani na in anin po kala hubik mi alova kan principalin engkim a shefekang khalam khachu ti in ka changa ole kalo bedon nia tikhan lo muhadam la arang lamin kan kovange doctor chuan atia jason achu ka en tloka an khoiron karin na chan po keima wang bak ani karing lo a chan chu khamini khan ban huna isia ang ti in first period zo rual khan mi pali pangavel khan min vau kha ani a chonhua enai a ho thu da wangin ka zui dai boxi ani jason ala in kalo present sakang che ti in class akal tuan bok nen kadin zui lai mutura zeu wangin ka thian nai tak ani an rin na chuan ka na chu zo tin a soi du lo chu an khoi zui ta ka nga ya darkar khat don aliam nu chuan kan principal po chu doctor nen chuan an ron luta jason a khumlam chu pan hasa in doctor chuan achung te mel mutur alom lo thu te a hrila principal chuan anu le pa te anin thena wangin anu tei bula a oma anu tei la phaya na thoka a om zui wangin ama in ina ngak tok mayani a hantia doctor chuan jason a chu nun na chan mai thei din munading ani thu chu principal nera chuan a hrila principal chuan jason a lu chu azut ngal hewa jason a lu tuam na mitui lo far thlakau chu principal mitui ngeyani ni e ani nataka chuan keipon principal chu kalangei ru reng first day ya min shemna wang khan mase ami khongai na ka thian pa pula alantir ka muin ka ngei ruk na zong po abo duak mai
chu ti rual chuan ka thian pa chu thi mai thei din huna ding angin doctor chuan soima se chan mana kala ni lo ti ka ria chan turang poin kain da du heklo rei vaklova chuan principal chu ka khumlam ron hoin aron kal naya apoi khop mai in chunga thil thleng hi poi khoi tu kan zong chuak watanga remna po an munge yang attendance kha chu lo lungai ri lo ula kalo siam rem effect mai don nia ti in min shila school kal po chu theile te reng po ni ila ka pen hum thiam na lama ka kut chang ru ati atela wangin ngai ka o lok thei ka ring lo principal chuan tukin khan jing ma taka inu le mi papakhat pikapa bungro tam tham deu phurin ka muwa engen ti do ni sia em aron ti tamaya kangoi deu ngal chot chutia kanunen mewa mundangan kal ti thom ka hele zel chu kei thinnel ma tan chuan anasama ma to ani principal pula chuan engma ka riat lo thuin ka changa bungro da le langa ron hole mai tur anni karin thuin ka changa principal bok chuan eng po ni se han muha dam phot la i classmate tenen kan local le don nia ati zo rual chuan akal zui ta ngala darkar chanve aliam le nu chuan nar chuan damdoi ei tur aron kenga kei zo nu chuan kamit chu rondul riai in kamu hil zui tamaya kamu het bokaniang kahar le meu chuan zana lo ni der to chutia kahar lai tak chuan jason a chuan boruak kham lo ni om takin tho a hip ko ka ka ngai thalo chu nurse le doctor te chu kovin ka thei ang to ka ringin ka awa chu vele nurse pakhat chu ron kal ngalin ventilator chuan thok tirin nurse dang ron kal hena chuan oxygen bur lak bel turin ati zui ngala an buai kher mai kataksa akhong ema wangin le che chuak thei tura kataksa achak lo ema wang chuan kamut na khuma chuan jaisona an buai puilai lo en bak chu ti thei kanei meulova lo en ringot mai chu thil nuam tak ani lem lo minute som ni vel an buai pui nu chuan nurse pakhat chu aron rap chuak tatlat mai thil om dan chu ka rethiam ngal maya hun thim ber katon laya mei chera min petu ka thian pa jason a chu keima buaina nuklutin katan engki matuar nuwa anat na chu atuar chuak zo talovani chu zan la chuan kan sikula zirlai omzong zong te chuan jason a ruang chu damdoin pona chuan an lo muaka aruang chu anin lama hon pui an tum zui ta ani theise zong athana atal han zui ve ngal kha keitluka lung chetur an om bik lo dan tur ka ngai tua chuan kalve thei kha ka du ema ma se che chuak turin ka taksa hliam omin min phal sak silo anangoi ngoi mayani atuk le lok tlai lama chuan kan principal chu ron kalin to sual ito dan dik takha zep engama omlovin tuna min silte khai a hantia thudik ka soidon chuan enai nena thlan muala kanin mu dan zong te ka hiltel vek angaya wangin le ani na dik tak an riat chuwa mai ka hlowa wangin dot chu ka phua chop ta top maya ka zan mu theilo ka tei hoya khami kham oi dewa ton tira khan ka dinga ka din na lai chu aron min thut maya ti chuan ka che sual zui tani ka ti tangot maya principal mel ka han en chuan a oi chi a lo ti a mela chuan a riat theya rei vak lo angoi zui nu chuan jason a soi satu te po an man chuak to a remna mu ma bakin an om me kania chuan doctorin naktuk tuklea hi chuan in lama enkol thei ini toang atia inula tun thlengin mutur alo ombok silo nen kanina lo omri phot maila atul dana zirin
mahun chu kan soi zel don nia atia ka chang lok lo chutia ka ngoi zui ta krenga wang chuan principal chuan ni e ngai tuai nga don ti chu ka ria ma se pachang taka om itum ram don nia hei i ei tur thil chi rang karon ken chea skula ka let le angaya wangin hun ol ka nei ve le karon kal le don nia ti in achuak zui ngala damdoi ina tanga ka chua thei hun tur mol chu ka nga khlel hle a engtin nge enai a om zui ze lang ti te kanu chanchin te chu ka he chak viau to ani ni ni nuwa chuan damdoi ina tanga chuakin principal chuan an inamin ruai ho atum ta a kadam doi in omman bil zong te min ti fel sak vek nuwa chuan anin lama kan tlang hala tiang hol ba ka kakal theilo wangin chet po chu ala har sa angreng hle principal pula chuan jason athana kan kal masa theyangem ka hantia tereng mai ati zo rual chuan kan kal zui ngala thlan mual kan thlen thak nu chuan heta hian kalo omanga kalo ngak don chenia principal chuan atia athlan omna bor vel min ko mu nu chuan ke main ka chuk thlata a thlan la thar thatak athlan hung chunga pangpar la thar lam tak te chuan ka thian nei chun le katana engkim tuar tu chu azalani ti min hansil me u chuan ka thin lung chu arum vonga engna chok na main min chok ka ringlo jason anen khan kanin riat na ala reilo ema ma se kha kanin riat hun chung ni thum ni level lek chung khan theigil thei to lo tur min wat hu chiana sa chian pa in thiam lo tak chungin i thana thin karon ku ne mangai tu pathian chuan duat takin lo kuang kwa chero se kalung aleng thin don hle mai ti in harsa ti takin kakal santa principal motora chuan chuangin anin lampan chuan kan kal ta ngala principal tein kan lut chi ati chuan rin lo lutuk tak main enai chu alo om ve hlol mai cheson theilo khop chuan ka en zui ngal chara enai chu ron phei ngalin trap chung chuan min kwa ngal chota ti chuan sitting room lama chuan thu phein enai principal teina alo om ve top dan chu kan principal chuan asoi ta a to swali to zan khan enai hian man mo lutukin kanin kongkhar aron kik data kongka ka hon nu deu lok chuan a chaw lutuk chu chuata chuan alet ngala enge chutia om chan chu riat chak viau ma ila amela lauthon na oma wang chuan eng ma zo chi ani lo ti ka ria ti chuan tukin khan thil thlendan eng kim chu min sil ta enai du lo chunga lo khoi fo tu le ama changa sung hu thin tu po policein an man towa aphu tok hremna mungei tura kangai in pahnia in hun ton hi alung chiat thlak katitak zetani tuna chuan heta hian thlamuang takin omula ma kapo inu chanchin kan rhezui vat tura ngairi photang atia kan chunga principal thatna chu aba ko om kher lovang kan boruak neu wang chuan enai nen chuan principalin school kalri lo turin mintia keila buai pui nga in kala om bok nen enai chuan engkim min buai puya duang thala ka ke ka man ngam lo wangin wheelchair te chuan min nor zaka ani nena nui dun thei tura kanin rin to lo na chu chiat kan to na tang chuan aron parvul le ta ani principal teina kanom nu kar khataliam fel to ti chuan tu khat chu principal chuan aruma chuan min ko pheya ni zan khan balhla huana fekal hoten inu ni khoshelova om chu an huwa athlang deu loka mi paruang mutelin achak dewa pick up an mutel boka an accident ningei turani
mi pa chu a hmuna a thi zui ni in an soya thala ka tang chuan a hma a inu pikapa phurtu ngei kha ani in ka ria inu chu tuna enkol mek ni in adin hun po azia deuh to ani ome tailam school ban vele enai te honen kan kaldon nia a han ti chu ka phuzok thei hial mai kanu ka muchak to lutuk chu ka phur kher mai room kan chua san rual chuan principal chu school lama atlang zui ngala chung thil thleng te chu enai ka han sil ve ngala kanu nungdamin ala om ti a han riat chuan alom ve khop mai kanu mu hlan nga khlel tak chuan principal lo ho hun tur chu kan ngak chot maya khodanga an pem to do ne mo ti la ya huan pakhata kanu nungdama an han mu chu kalom tak zetani enai chuan mark imo ati zorwal chuan angoi zui le daya enge soila ena ka han ti chuan nang chu inu nen inin tong le dona ke chuan beltur eng ma kanei to don silo eng tin nge ka om ve ang ti in mit tuitling pam chuan min han ena chu ti ang chu lungkham ma ta che kanina iron om ve mai dona lom chungku angin kan cheng howanga eng thila po kanin kop zel dona lom kati zom ngala enai chu kapan naya akuta chuan vuanin iloni to thin chu eng po ni se nun thari nei le dona lom eng thila ma in situ reng su kan ril ru hi athiang hlim chuan chu ba ka hlu chu a om lo ka han ti chuan enai chu aromol ken chuan a in hup beta ka thei ang to kin ka hnem zuya tlai lo ni chuan kanwan en kol na ward lam pan turin principal chuan enai nen chuan min ruai ta a kanu om na ward kan lut chu kanu chu asai sir zong hian alo muwa ka va pan naya nu engei an to ti in ka be ngal sok soka kanu chu theile theilova lo mengin zoite hian boya nang ma emni kapula om reng ro a hantia ka om reng do na lom nu kanin nge ya khan kan cheng ho le do na lom ka hantia asam chu ka chul heu hewa kar khat chuang kanom pui tu chuan kanin lama chuan kan ruai hota kanu bula chuan enai chu ka hanin mel riat tira a chan chin tele chen pui anei to lo thu te ka ril chian nu chuan kanu chuan fa anga enin kan chung kuwa chuan min ron tel pui ve ta ti chuan kan ina ngei chuan ti buai tu om lovin enai nen kanu nen hlim takin kan om hota ani karto pa piangin enai nen jason athana chuan kalin pangpar kanda zia lung a chedu thin kher mai principalin kan zirna sen so zong min tum sak vek zela wangin kan lekha zirna dal turin engthil ma a om to lova zirna chuan kan tluang chho hle a eme kan chuat nuwa chuan private sikula zirtir tu na te thok ve in kumni kan tho nu chuan enai nen chuan kum tluang atan ti in kanin nei zui ve ta ani tikhan holgal mani se ti thon thu chu alo top ta ngai no min ti nge kan be sei tin ka channel hi la subscribe lo in om chuan khonga in lo subscribe ve ngei tur khan kan ngen non le cheu ani